o mim kut thlan ni riat thotan ni kan lo thleng ve le tareng mai tun chuma hian khovel thu thar kan nge thlak tura hian Russia lam thu thar lian tak mai oma tin Israel lama boruak thar om boka chung ti chu kan puang don ani ole kan hriat angin Russia Ukraine in dona kum thum chuang zet a local ta a in dona ti top tum hianin khovel sarkar lian te chak takin malai nan chengai lova maro chu ei Donald Trump andron sarkar khanin malak na engmon kalpuya Joe Biden khan na tak main Russia reka chuti lain Ukraine atran puya ral thuam mangin khatiang khan Russia nor tlom tum khan an benia chuta chuan ma po han son view ma ro chu Russia hianin be pui thlang na lian jok khotlang hawe na Ukraine an pui piangin na jok na kalpui zela ni kha chutiang chuanin atrama mangzawa Donald Trump andron sarkar velia ani hianin Joe Biden a kaldan anglo takin Putin chu biak rem na hmanga chutianga thian tha asiama malak khan tuma an be viawa maro chu a hlo cham ani kha chuwangin Joe Biden a malak na angkhan Russia chu na taka nora Ukraine tanaral thuam pek kha andron kalpui velea maro chu in biak na ten na ya Alaska in biak na Donald Trump nen khan an na ya katarang khanin biak rem na mangin diplomacy andron changchoi velea tuna hian mason na omle lo ta viau maya boruak eng viau done moti lain Russia chuanin be pui thlana na tak mai Ukraine a kalpui chhole ta hani hi chanber chu khotlang ramten Ukraine chu security guarantee pe kan tum wangani sipai chakna manga ven himan tum wangani ni bera mara chu hi Russia Ukraine in dona azo nuwa Kiev ven himna security guarantee pek an ngai tu ania ramchom hi paruk bor velin tuna hianin hei kan ti to a chuwangin US po hian minron zom nge kan be seiti in European Union lam chuan an puang nge ni kha hi Russia chona du lo tak zeta security guarantee chu kumsang hele somni panni a Istanbul a meeting na ya khan Russia po khana puma ama ro chu Ukraine chu neutral state na turani a khotlang ramamo Russia ne mo azom turani lova chung ram te chu azom turani lova neutral state na omanga NATO Ukraine chona zom lo bokanga nuclear al thuama nei lo bokang chutianga nei chuan Ukraine veng him turin sipai chakna manga Ukraine veng him tur khan US te France te UK te China te Russia te khan thuthlungan sia kamaro chu kha thuthlung kha bo chhia tania Russia kha thuthlunga din reng lai khan khotlang ram ten an bo chhia ni tin Russia khana puni khatianga NATO a lut lo tura intiam na om si lo chutiang kara security guarantee pek ngot kha Russia ngai dan ani lo hlea chuwangin ground attack lian jok le air attack lian jok Russia hen tuna hena kalpui chhole ta ni hian a hriat ani ole tunma be pui thlakna an la kalpui ngai lo ang takin Russia chuan Ukraine sarkar building aron bei tariap mai Ukraine sarkar building chu nimin lam nizan thleng khana khuvut uvut reng maya point te po khanin boina lian tak hi an tok chhome kani he Russia be pui thlakna thar bera hian mi pathum an thi a ral thuam thanem tak Ukraine khopuya hian ka lu ani jang borbe chu thil thleng ani Ukraine khopuya Russia drone le missile manga be pui thlakna lian tak a thlenga Kiev khopuya hianin mi pathum an thiami som pariatan hliama building tam tak akanga sarkar building hial te po beitel anita Ukraine chuan ni jan thleng khan Russia chuan drone le decoy drone zariat panga le missile som pathum akap lut ti an soi hei hidar kar som ni pali kalta chunga thil thlenga nia Russia ina Ukraine be pui thlakna akal pui hnuwa achet na lian ber ani voi khata drone le decoy drone zariat panga zet Ukraine lama hian Russia chuan an kap lut te renga hi turura phlak tak mai nia missile som pathuminan chunon boka chutiang chuan Ukraine rambian hun rang be pui thlakna hilian takin akal ani Ukraine Air Force thupuang tu Yuri Inat chuan the Associated Press a hrildanin Russia be na hi alian tham hle ni na soi Kiev Mayor Vitali Klitschko chuan atira chuan Reuters News Agency a hrildanin chulni athil thleng kha nia poi khoina thlenga hianin nautele mai chano pang pakhaton thia khopui thanglam le chhaklam building sanga engmozat be pui thlakna thlenga chuta chuan kang mai a chuakna sa Kiev khopui enkol tu ho tu pakhat Timur Tachenko chuanin napangkum khatmi ruang chu chan chuak tu ten
inchimkara train an la chuak ti a soi bawk ani Dnipro li thlang lama thingna tamna forest bul Darnetsky district a medics kawan ni a drone hmanga beipui thlana kalpuina wang hianin apartment building chhawng lia sang chu akang hluah mai boka hei hi thelmi tumin chanchuak tu team te an che bawk ani drone hi Khawthanglam district gift te Thimlam panga Saviantositsky district a te building chhawng som paruka sang te chhawng kwa sang pahnih te tin building lian engemaw zat beipui thlakna hian atuama Muntu te chuan Reuters ne na khopui chunga puak ri ring tak unrang rang a hriat ani thu le Russia beina chu Ukraine air defense an lo beitel boka an lo kap thla boka ri dur maya ake them leilama tlain kang mai ati chuak nol bok ni an soini Ukraine news website Kyiv Independent chuan he poi khoina thlenga wang hian khopui chunga Darnetsky district a chen na ina mechia kum upato tak pakhat chu athi a mase athi chan hi hriat chian ani lova state emergency service chuan Kyiv a hian mi pakhat Kyiv a hian hliam somparet chuang an om ti an nem ngeta he beina hian khopui chung power po ti top ani pha a Ukraine cabinet building atangin mai khu azam chuak ngoi boka minister office omna bul ani Ukraine prime minister Ulia Saviridenko chuanin avoi khatnan Ukraine sarkar building chuan bei atok ta Ukraine sarkar building chu avoi khatnan mel ma ten an ron ti chheta ni achung le chunglam a hian mai khu azam chhongoi kang mai chuak ni a soyani building te chu kan siam thale do na ma se nunna chante kan pekir le thei to lovani ati khovel hian he chiat na hi tongkam chau ni lovin ati in thil ti mangin an thlo pangai sanction pressure na tak chak tak mangin Russia oil gas te chutiang leituram te po an hrek angaya Russia an hrek chawangai ni na soi Russia chuan Ukraine be pui thlana nasa tak akal pui hi tuna Khawthlangram ten Ukraine puina security guarantee pe kan tum wang niangai thei ani tunhaya Russia hian Ukraine be na hi wartakina kal chho pui sa ummaya United States President Donald Trump an kumthum le achan ve chung jet in dona ti top tur diplomacy chakzo ka akal pui lai thil thlengania marachu Trump malak na hian hotling hri lovani hi Ukraine ko puilai hol Dnipro Petrovsk atanga report petu Al Jazeera Jain Bas Ravi chuanin heta hian kan hmu chu Russia miring tel lo thlona manga beina lian thamzo ka kalpui hi ni hei hian rampuma na sa takin ngong anaya rampuma beina hei hian ati thlenga mipui an thlabara rampuma nginga ni ber mai ati khopui chunga military administration ho tu Takachenko chuan telegrama Russia chuan tumreng wangin civil mi te target ni na soi ve bokani Moscow chuan poi khoina thleng chungchang a hian engma ala soi chuak lova rampani te hian civil mi te beya anin pu ton ve thina an nial ton ve boka mase February sanele somni panhia Russia Ukraine be pui thlana akal pui nuwa mi sangtel civil mi an thi to thung Chulni Zinkan Ukraine Air Force ten Russia missile le drone manga beina han chang let ni nan soya Ukraine muntam taka air raid alat ral kheldar ti rigani Ukraine ko puilai hol Kremenchuk chu bomsom manga bayania nging dur ni bera munchen khata power tlak chamna oma power ti to pania Helaibiel mayor Vitali Meletsky chuan telegrama Russia in Ukraine President Volodymyr Zelensky pianna khua Kriveria be puithana lian taka kalpui ni na soi ko chaklam Odessa khopuya chuan civil infrastructure le chena in a chena saboka apartment block engemaw ta kangme chuak bok ni in regional governor Olegi Perchuan telegrama ron ziaka hemi ma hian Ukraine ko chaklam sumi Belarusin be puithlana hrana naya mi pakhat lo thi to boka mi engemaw tan lo hliam to bok ni in military governor Ole Riharov chuan telegrama ziak bokani Indinit lai atanga be puithlana lian tham tak Russia na kalpuina hian Khawthanglam Chimlam Zaporizhia po atuam tela Russia drone manga be ni bokami som panga chong heta hian an hliama mi pali chu damdo ina da anni Russia front line a in beina lian taka om chhozela Russia hian tlar hmalaina man son chhozel ni in media tamjok chuan an tar langa indona hmuna hian Russia sipai te chuan zoi in an khopui lian lak tumlam an panzel ni a soi ani Russia sipai te chuan gray zone an tiang chi siam tumin khochaklam ramria hian in hak an zo meka Ukrainian sipai te chuan tuna hian Russia hian tektik a thlak danglam ni an soi tun haya chuan marine unit te naw ton hriat nga tak te Russia chuna ronda thara Ukraine sipai ten director in ka ana hala thleng che lova dodalna na chatak tuna hian
kalchho pui turin Ukraine chu in buat sei ve mek bawk ani frontline hi Russia ina du zong in akal mek ni na ngai thaya mase Ukraine sipai te chun March thla be pui thlak than ani atang khan mason na chu anhiam ni nan soi thung Russia Defense Ministry chuan cholni khan Dnipropetrovsk biela khorase khua chu an sipai ten an thulun thar le ta ni nan soi Al Jazeera chuan hemi chungchang hi puangin indona hmuna report te chu independent taka fin fia thei ani lo thua soi Kiev chuan Russia pipeline a comprehensive fire damage a thleng ni na soi heti la hian Ukraine drone force commander Robert Brovdi chuan Russian Bryansk region a Druzhba oil pipeline chu bei ni na soi Brovdi chuan telegram a pipeline a hian thena te na wa thleng kang me chuak ni na soi bok transit pipeline hian Russia oil hi Hungary le Slovakia tiang chuan athon lu tania Russia train energy supply heng ram te hian an lei chhun zom zela kumsang le som hi pania European Union ram dang anglo takin Slovakia le Hungary chuan Russia tangin oil gas hian le lak chhun zom zel ani Hungarian refiner MOL thupong tu chuan an rama crude oil delivery chu hun taka kalpui ni thu soin Slovakia pipeline operator Transpetrol thupong tu chuan email manga thu chu siam turangen na achang lo thung ani Ukraine thu chu chungchang a hian Moscow chuan engma achang lo war Russia Air Defense Unit te chuan Ukraine beilet na an lo dolet ve boka drone somruk pakwani jan khan Russia chuan Ukraine atanga beina an lo dang chat ni in an soi ve thung ani ole heti lai hian Russia oil dor tu te laka na zokin US chuan malak na kalpui tum le ta ni puan ania tiang chuan Russia economy atlan hiam don ani tin Russia oil le tu te economy po a che don ani tin US Treasury Secretary Scott Bessent chuan nimin khana soi Europe ram le Trump administration chu Russia laka economic pressure dang siambel turina ngena President Vladimir Putin chu Ukraine na remna zonga inbia na kalpui zel turin hian nordona ni ati tun haya Russia oil an lei chhun zom zel chungchanga India le China chu bad actors ti in US lam chuan an soya Ukraine indona thop tu an pu besen chuan Moscow ne nei insum don ton na nei ram te chu rek na lian tak le secondary tariff siambel aphut mek bokani US le European Union te hian rek na lian zok an siam thei Russia oil le tu ram te chunga secondary tariff po an la thai ani chuan Russia economy chu atlan hiam vek don ani chu chuan President Putin chu doka na inbiak na nei turin aron nuk nai don ani ti in US Treasury Secretary chuan a soi India in Russia crude oil le wangin US in chia India atranga US alut bungro atrangin za somnga atisang mekania chena chu za somni panga a US chuan chiala katumani khamaro chu hi paus ri ani alakal pui ri alani lovani kha mase chu ni somko chunga tan ti to pleilo galani ri a maseni somko chunga zo huna chuan US a chena bungro runlu ta tringin chia za somni panga jetla kani don thungani mase hi lak alani lo thung India chuan khotlangram te che dan chu thil thalo tak ani thu le rol khai lo te ka malak na ani thu soya Europe ram engemaw zat point Russia tangin bungro engemaw zat an le lut ve thawa oil gas te po chu tiang chuan malak na an chunga hian le kan ni lawani ati kan European thopui te hian minzui turin kan mamwa chan chu US le EU hian hetiang hi anti du ani chuan tuna hian Ukraine sipai te hian engchen nge an chel thayang ti hi ani Russia economy hian engchen nge chel thayang chu tiang te po chu ania heti la hian indona chevela geopolitics chu tuna hian athalo viau zela khovel sarkar rang in kung ka inale in unaw na thodun na anhiam chho zel niangai thayani boka Russia Ukraine in beina azwal chho ve zela ni china kan puan tak ang khan Kiev khopui a sarkar building cabinet building hialin be an tok chhota ani Russia chuan norna phet le ta ti hei hian ati chiang hle mai ome Ukraine hian phuba han la chhun zom ve ngal zat boka Russia rambial Bryansk region a Druzhba oil pipeline a kang be chuak ve ngal boka hi Ukraine phuba lak na Ukraine chanlet na ani chutiang chunin chanlet na hialian tel maya abo ro ga thalo khop mai thil thleng zel turte thil thleng thar berber te kan nga chang zel tur anga ila Israel lampon la boy me khop maya Israel hanti ila Gaza boina ani zo kong chu
Gaza in dona Gaza City la a opturin Israel sipai singte lan thok chuak ta ani kha tuna hian parcent tam tak Gaza City hi thunun to ne akar masa ni la ni khan za somlian thunun to thu Israel sipai te khan an puanga tuna chia hian engzat chi ange eng parcent chi ange Gaza City hi thunun ani tak tarlan ani ta hrilova mara chu Israel sipai te hian man son le to turanga yani video ma salama kan tar lang to a Gaza City a building chhong sang tak tak te Israel chuan an thur chhezel don ni khan an puanga avoi ni nan Gaza City building chhong sang kha ka chimania hei tuna avoi thumna tan building chhong sang tak mai chu Israel chuan abom chhele ta hetiang building chhong sang te hi Hamas te hian entli thlainan te observation post tan tele Israel sipai beina atana ruam manna an siamna hmuna tan te an hmangtangka ya sipai be puithlakna tan sipai ral relna atan an hmantangka ya wangin Israel chuan hetiang building chhong sang te hian ron bitum ta ngau ngau mai ni in alangani nikhat chunga avoi thumna tan IDF chuan Gaza City a Hamas ina an hman thin building te an beile thu han soya chena insang tak te an kapa an bom chia ni ina soi heti lai hian kar thum chunga avoi khatnan Gaza atangin Israel lama rocket ka ani vele ta hliam le chian na thleng report om lo thung hemiom je han soi le lokila Israel Hamas anin beina hian Israel hian Hamas ho rocket siam na munte rocket an run ka chuana mun launcher te an bitum chat chata an ti che zo thok khatani chu wangin Hamas te hian Israel lama be pui thlakna an kalpui thei to lo ani bera rocket po an kap chuak khat ta vio mai hei tuna po kar thum chungin avoi khatnan Israel lama rocket ka lu ani vele ta chawa chutiang khop chuan Israel beina atan rocket an kap chuak khat ta omje bera chuanin an hun ma te Israel chuan abum che vio tinani maro chu chutiang chuan ral thuam lama atlan hiam vio in Israel ta na hlo om thlen theilo khop ang hialin chak to lo ma sela Israel mile san na kol miau mai sia Israel chuan tha thayani lo ti chu he indona kalme ka hian a hriat mai ome al ruya tawaran ti chu Hamas te nan hmanrang kai in chhong sang ania darkar somni palikal ta chung kan Israel chuan in helai mun hi abom cheleta mi somnga an thini in Hamas source Gaza health official te chuan an soi nge a Israel lam chuan hemi chungchang a hian thi le hliam update an pelo thung tin Al Quds hospital chuan thu chua siamin IDF chuan Al Ruya Tower be pui thlakna mi pakhata thinin an soi bokani Mohammed Al Nasli chuan in AFP news a hril danin Al Ruya Tower Israel chuan an boma hei hilir hingra phlak tak ang main nu ma a hnut chi ani building chu a chheveka lungke somle nola changta ni tin an soi IDF seidanin Hamasian building a hian intelligence gathering chutiang thuruk lak khom na atan ten mangtang ka ya en thlak nan te tin observation post atan ten mangtang ka ya hi wang hian be ani ta ani in Israel am chuan an soi thung ani ole khopui chunga hian mi makta doi khatvel Gaza City a hian an la om nge nia chutania IDF in Indonesia vaukhana apek nuwa Al Ruya Tower chung le abula omte inthiar chuak tur khan lo ti an ni towa evacuation ne ti Israel chuna petwa hemin hu hian helai building chhong sang hi abom chhele ta ani Gaza City Mustaha Tower in chhong sang taka mi pui omtele a chhevelo omte inthiar chuak turin Israel chuan an ti hnuwa Indrin ni khana no bom che to boka kaka Israel Defense Minister Israel Katz chuan he bom puak hian he building chhong sang bom chiat ani wang hian hrem hun kong khar chu honani tin alo se ve boka ni kha Israel hian Hamas in building te an hmangtang kai ni ti fin fian an pelo ti in Hamas Health Ministry chuan an soi ve thung an hial ve thung ani tin cholni khan Gaza City hmun danga IDF chuan daras venga Al Shuna Mos a buman thlak nin an soi bok Mos le sa khodang biak in hmun ma be hi international law hoya chuanin hi dan kalani heng hmun te hi hum hal tlatani tin IDF te chuan an soya maro chu sipai na tho le indolaya man tangka ni chuan ven himani na hi a hlo towa a chan to chu wangin indona alut to ni tin Israel chuan an target chan an soi soifo ang khanin Hamas te hian moste school te damdo in te indona tan an hmang tangka ya hi wang hianin Israel po hian a bei fo nia soi ani soita gang khanin cholni jing khanin Gaza Strip atang ni Israel lampanin rocket ka ania
hi karthum chunga avoi khatna ani Israel lampan rocket thi karthum chunga avoi khatna chawani Gaza ramri thimlam mun bulate Israel khwa netivot a siren hei hi ti ri kani rocket pakhat chu Israel lam hian an lo danga panina chomi ringom lo na hmuna atla munol zau taka atla chiatna thlenglo nia soi hani bokani tunthleng hian Israel in be puithlangna tharakal puile hnu hian mi noi khat velin Gaza an chhuasan to ania soyania Hamas te hian Palestine mi puina an hun ma an chhuasan lo nan tiang chuan ngongol an chhuwa ma an la a mi puite in phennan an hmang chhun zom zel bokani ti chu Israel am report ani boka heti la hian Donald Trump chuan Hamas ne na hostage deal pom turin last warning a peleta Israel chuan he deal hi remti nin asoi bokani US President Donald Trump chuan cholni khan Hamas ne na indona ti to pani theina turin inrem na tur chhop chua hi pom turin adua hei hi vau khana hnung berani ang tin Trump chuan asoi Israel chuan in ka hai nei le hostage te in thleng tura agreement siam chu rutna chu apom don ni na soya Hamas te hian an pum vengai ni in Trump chuan asoi social media posa message sathona chuanin US rutna siama hian indona ti top in ka hai ni masabera miman zongjong Hamas ten an chhuat tir vekang tiania a hnulama in biak na omdana zerin indona ti top thlele mo chu tiang thleng pon thilakal thayang tiani mi zongjong in hostage te hi an in lama hotir vekan du ni mi zongjong hian he indona hi top sen du vekani ti in Trump chuan asoi Hamas point hei hi an poma hun to hle Hamas te chuan an pom lo ani chuan a ra chhuat tur chu an don hle ni ti in Trump chuan a vo khan lok boka hei hi ka vo khan an hnung ber kala warning ania adang om don lo ani ti in Trump chuan asoi Israel hian Trump a thil pek hi an pom tian nem het lo na ama se heruam man na hian ngei tuat chiang viau to ni in Prime Minister Benjamin Netanyahu chuan asoi bokani Trump hian a hmain hetiang ultimatum hi lo ti chuak zau to a March thla a aposa khan Hamas chu hell to pay tin lo vo to a hei hi vau khan hnung ber ani thu lo sei to bokani karma sa khan Trump chuan thu cha sela Hamas chuan hostage som ni te avain an ron chho vek tur ani tin lo sei to bokani US ruam manna kaldana chuan report in tarlan danin Hamas hian ni khata hostage an kol zongjong mi somli pare te Israel kuta an hlan vek tur ani thile dam te an vain Israel kuta an hlan vek tur ani ti ani chumi thungrul lan chuan Israel chuan Palestinian firfiak zatel Israel tan in mun ranga da te a chhuwa ve thung don ti ania heba ka hian IDF hian Gaza City an lak an tum chu operation an kalpui chu an ti top bokanga khopui pona Israel sipai te an in thiar chhuak chhun zomang ti te po US ruam manna chuan omani hei hi Hamas te hian an pom do nem hriat ani lawan pom du kherlo mai thaya chan chu tuna hian Israel laka an chan that ve na Israel mi le sa an rente voile khata an chhuwa vekani chuan Israel hian Hamas te hi adim na chan tur om to don lova ana thayang beran an wai thei don to ti na nia hei hi Hamas te hian an hreve kara chuwangin Israel mi le sa an rente hi chuti mai nan chhuwa vek du in a rin om lo poni se a ko to pa train an beidong ve viau to poni thaya an chhuwa vek du te po ani thai mana enga thil thleng tur kan nga chang zel tur anga yang o puan don chuan puan tur tam tak hi oma kan puang seng hri lo ni phot mai te se indona a thil thleng thar ber te khovel ram bial buaina te le international news politics le kai noite he channel a hianin ni tin ti chu a thina nia in lo nga chang zel don nia khati zong kha tu na ta na video kan thlir le kan ngai thla khau thei te chun le ta video dat le in lo ngai chang theu don nia in zawa in mangtha le vek ule